PASALTHA DANGLAM AIHNIARA chu amor kan lo bok le don ta a AIHNIARA azo hian misang te su nu jesi pachu ziak kan ronda le dona ngaithlatu zong ten min lo ngaithlak sak le vek turin kan han ngen cheu ni e PASALTHA AIHNIARA po abi ruk na atanga lo chuakin poi ho chetla chu a thli thlai renga poi rual mun thuma in thena an kal rang a mu chuan chan khan lama anaute an chana chele don ti a hrethiam ngal maya man mo zetin chan khan lam chu apan ngal vata chan khan a thlen chuan lu seiwal rol te chu ma ni tran hmuna theu an lo la om khar hloma an ho tu PASALTHA AIHNIARA an mu chuan an lom kher mai AIHNIARA chuan a ho te chu au khom ngal vata poi ho thil tum dinglam le veilam atanga ron bei an tum thu a soi ngal mola mi za emolek an ni to awangin set lak a har to kher mai dinglam le veilam atanga an ron bei a malam atanga an ron bei ani bok chuan lo thei lovin triau lui an ka na ngai ngei dona triau lui an ka na ni chuan poi ho rama an lut ti na ani anga an ni ain poi ho chuan ramchin an hle to dona an chana chetel tel mai dona ni AIHNIARA chuan naute u tuna chuan thi le dam in kar ani ta veilama nge kan kalang dinglama khoilam po thlangila kan le ta tam mi zani chuang kan be ngai don shima kan be re ani chuan kan hnunglam atangin min ron be le bok don ani helai hmuna tran kan lo kho reng ani chuan dinglam le veilam atangin be kan tok tho don ani a han ti dapa lu seiwal then khat te chu an zam chengal kher mai AIHNIARA vek chuan naute u zam hleksu lu seiwal rol te poi che ho ma kan zam tur ani lova an laka kan tlom tur ani heklo atulani chuan kan thi chil vek mai tur la ni sarang mi sang ma zam ngai lo lu seiwal rol kan ni lom ni a han ti fiak thaka tlangwal te chu an in hum ru trewa AIHNIARA vek chuan malam kan panang kan poi che ho chuan du le dinglam le veilam atangin min bei po ni se kan tran mun hi kan chua san tur ani lo kan thi don ani poin helai hmuna nge hian kan thi mai tur ani ang kan ram le nam ta na nun na chan ngam lo in omani chuan tuna hian mi kal san ngal ro triau lui hi kan ula luidung zo in kalanga nakina luin ron kai le anga in khuwa thewa in ho to mai don ani le mani ram le nam ta na nun chan huam te chau om ro a han ti le tuara lu seiwal rol te chuan ngoi thapa tu ma kal tu man om tlat lo AIHNIARA bok chuan alom ome lu seiwal rol te u tu kina nge hian kan poi che ho chu kan bei don ani kan tang zo lo ani pon kan thla tu te ma a thiam kan chang nge yang khaile tlangwal somli rol te khan dinglama mi te lo dan tum ula somli rol dang in veilama mi te lo dan in tum bokang tlangwal somni rol te khan malama tanga local te kan lo bei ve bok don ani kan in ring mo a han ti le ta tura tlangwal te chu ma ni tran hmuna theu an tlan ngal sanga nakina chuan an veilama tangin silai alo puak ta dur mai le tu te silai puak ri nge niang le anua chuan a puak rita ula veilama tang pon silai alo puak ri vele ta dur boka chutia an thian poi wal rol ten chet thoa silai an ka pu tak dura chuan malama mi te po an ngoi mai thei to bik tlat lo silai met puak durin lu seiwal rol te chu an ron be ve ngala AIHNIARA le tlangwal somni rol te pon thei top chu tak mewin an lo be let ve boka an lo hnai deuh nu phei chuan silai da tha in thalan mang ta zawka aka na lo zawk ma se silai anga amule a hlo so chop angai lo awangin man ol sambik em wanga thalmang zawk an ni a tran mun tha zeta tang an ni boka poi wal rol te chu an hek heu kher mai thi hlau lo le thi tha tak mewa lo bei le tu lu seiwal rol te po mi an in san venual tho mai chutianga an in cafe nu po chuan poi wal rol te chuan tam hne hle ma se an nor tlang thei bik tlat lo mai
an ho tu pa chuan tolkir turin thu apele ta a poi rual an tolkir nu chuan lu seiwal ta chu an tho huaya mi an han in chiara mi somsari emaw chau an lo bang to a poi wal rual te po mi zalai an lo in chan mana poi ho chu silai ka phak lo dewa hian an omle ta thupa an ho tu pa chuan naw te u ti hian hual betila ril tramin an thi tho thawang kan bele ani chuan an tran hmuna thasia mi kan in chan tam mai mai ani dinglam le veilama khan mi za ve ve han kalta ula an che chuak tur in changot mai don nia che chuak theilawa kan hual reng ani chuan tlom hun an nei emang ti in ro thana han rel le ta a lu seiwal te po an ngoi thapa silai mu po an nei tlem ta an thal fang ka nu te char le in an thei angin an siam bel boka tuk chuan ai hun oma po chuan poi ho chu an langoi thapa zan khua in bei an ni boka an ril tram chu an kuwa ari roi mai nakina chuan poi ho zinga an ho tu pa hi ban pharin alokal nai chat chata chon puar tia vel thing phe na ding le in lu sei mi doi zap ho in pe mai ro in pelawani chuan ril tramin kan hual hlum tho don chawani a han tilau lawa pasal tha ai hnera chuan lu sei wal rul ten thi kan hlau hlek love in ngamani chuan amal malin in beila tinia atilet ve sala chu poi pa chuan imang ang chau thu baro mai mai ni chu ma se malbe ya mi chawani chuan lo chuak la miron ma chon ta che ati ve cher mai ai hnera chuan chau tu ke le ma se inaute khamika tir le siange ati khawa poi pasal tha chuan kapla love lo chuak la lai le la ya kan in beidon nia ati ve ta a ai hnera chuan kalo chuak e kan naute ve tu ma che thotir lawa kan ti aniang chu ati le a poi pa po chuan te reng mai ilu kala khuna chuan soitur inei to don si lova idu du kha han soi zu te alo ti el boka ai hnera chuan a chem phorin poi rual ho tu an pasal tha chu apan ta cher mai le poi pa po chuan a kol nam hu min aron pan ve boka mautluk thum vel zeta an lain hlat lai chuan poi pa chu aron tlan thuta ai hnera po atlan ve ngal zoka anin tondona chuan poi pasal tha chuan a kol nam sei zet chu aron vilik ta zawa ai hnera po na chem ne na lo in dangin an chem in khak chu atrak chuaya an tuan arang dunin in sual an thiam dun boka an hmu nom kher mai poi pa chuan a chem hriam sei zet chu avai fura ai hnera chuan alo khak per zau boka aron sat le chia chu ai hnera chuan rang lutukin poi pa chem a khak per rual chuan akut veilamin poi pa ban dinglam a chem hum na chu a chum sak ta chora poi pa chuan a chem a thlau tanol mai ai hnera chuan a ngonga fik mok tumin a chem chu a han vai le ngal fura poi pa chuan ai hnera ban dinglam chu alo chel ve chat mai le chumi rual chuan ai hnera oma tak mai chuan a han tlo ngenga ai hnera chu a thal chiang kher mai poi pa chuan a ron bo zom ngal zata ai hnera chu lo lumson vatin poi pa khabe a tak chuan a lo nek sia ai hnera chu a tho ngal vata poi pa lu hai ding chuak thei lok lo ngonga arek ngal chata ma se poi pa chuan ai hnera chip sama tha min a in leng vaka ai hnera chu poi pa lu lama chuan a in vorbin le tanola poi pasal tha le ai hnera chu rang lutukin an tho le ngal vata rang em in an in ku le ngal chat boka in ti tluk tumin thei top an chuale ta reingial an in be nu chuan poi pa chu a ha tan ta der mai ai hnera erawh awang lai a hmang tan don chau hi ani a ai hnera chuan poi pa om dan chu a hailo kher maya poi pa kuana ta tal chuakin a han nam soka poi pa po anung tol dora anin mel rum kher mai poi pa chu thoko koka din po adingil thei to manglo ani ai hnera chuan a tharui mangzong in pomchil ngota in sual pui atum ran thunga poi pa erawh khubdom mevin ading khula chuti lai chuan poi rual omna lama tangin silai aron ritadur maile ai hnera chu atluvir ngal noka
poi pasal tha po thing phena abir ngal vata chutia an ho tu ber pasal tha AIHNIARA atluk ta ka chuan poi rual te chuan an ron bei tran le ta a poi ho che dan chuan lu sei wal rual te chu ati thin rim kher mai pasal tha AIHNIARA chu che ei lovin atlu bok renga poi rual te pon kal pelin lu sei wal chan khana tom tlat te chu an ho tu pasal tha AIHNIARA atluk ta ka wanga an jam chiat ringin an bei zui ngal ani renga ma se lu sei wal rual te chu an lo jam lo na samaya fin kherek chu a an pasal tha AIHNIARA an thlem chu dante silayan man le si dante mita mu a hretu vek an ni boka thinrim na nen thi hlau hek lo le phim khurna hlau chuang loin an lo bei fata silai mang lovin thalan mang vek boxia an kap rangin an kap thiam viu mai le ngala poi ho la chuan be chan tur rem chang nei lo ron bei an nia an tlu phok hi ani bere be chan tur thing lian deuh po thing tuai maltia manglo emaw chau hi khat pharina dinga an zuam sual le kher mai poi rualten AIHNIARA tlukna an kalpel fel nu theitop chu alu sei ho an bei lai chuan AIHNIARA po alo tho thema in mal bei lai a silai an chelek tamai kha athin rimin fin kherek a chu ave ngal vata atlana ni chuan silai fung an nga sia an tran huna tlan thlen man a ring lova an kap fu lo chungin ain thevir noka ain ti thider ta kha ni a poi rual zinga anung berakal ama hnai bera poi pakhat kun chunga kalden den chu aka hupin a ngonga azai sakngal roya asilai le lo telak sakin ain sa seng le ngal thuaya silai ka phak om vel atong nu in poi rual te chu an hnung lama tangin a han kap ve ta ale chuti an hnung lama tanga an ron kap ta mai chu avatu ek che an soi ang mai poi rual te chu an mang ang ta kher mai an ho tu pasal tha chuan hnung lama silai puak ri chu a han ngai thlawang wanga mi pakhat chawani ti a hrengal maya a hoi kual le vuta AIHNIARA leyat lu reng kha a mutatlat lo mai AIHNIARA ani aring ngal mai boka tuna chuan tolkir le don po ni se AIHNIARA trana lo kho ve tatlat mai sia malam nor zel turin lu sei wal rual te chuan thei top chuin an lo beilet vengar ngar boxi poi wal then khat phei chu an jam tran ta der mai an ho tu pa chuan naw teu jam hlek su lu sei doi zep ho ma poi wal kan jam tur ani lo an doi zep wanga mi bei ngam lo an tampu ka tanga mi bei mai an ni so kan la chimi emang eng po ni se kan hnung lama mi so i bei photang u khai a han ti lava lu sei wal rual te chu tolkir sanin an hnung lama AIHNIARA chu an beile ta zoka chutia poi rual an ron tolkir ta ka chuan AIHNIARA po ain sa seng ve ngal vata poi rual te chu an sir lama tanga helin an tran hun lam chu apan ngala lu sei wal rual ten AIHNIARA an mu chuan makan ti kher mai silaya pu rual khana tluvir noka che ei lovin atlu reng khani sia AIHNIARA chuan thilom dan a soi zunga AIHNIARA himdama ala om thei chu an lom tlang kher mai thile hliam an in en vata lu sei wal rual te chu mi som nga tha chau an ni tareng mai AIHNIARA chuan naw te u heting ota kan om reng chuan mi kan in hlau ve zel boxia kan chana chetul tul mai don ani engpo ni se zanin khothim vele hian mi som in thlang chuakila kan poi ho so i phil le teng u ati dapa lu sei wal rual te chuan tha an ti kher mai poi wal rual te erawh in chana sa hle ma se an tam hne rima mi zali emolai an lania an ho tu poi pasal tha chuan an beidan ti danglam angai ti hria in zarual ho tu pasal tha panga ladam te chu a ko khoma naw te u hetingot chuan mi kan in chan na sa zawk zel mai sia lu sei khuwa zong tuk zal vek tu ma thok chuak te hi lu sei mi zani emolek ma a kan mi le sa a za ve lai kan in chan to a kan chet lak dan kan ti danglam angai ani engpo ni se zanin khothim vele tlangwal anol puin film khur taka bo huk lovin loral sai mai ni se chuti chungin keini paruk le
tlangwal som ni rual ten aruk thei ang berin kan lu sei ho chu lu chua kan tum don nia a han ti dap dapa pasal thadang te po chuan tha an ti tlang kher mai sukchen zetani aliam dona chuan lu sei ho hnung lama tanga be tumin poi pasal tharual te chu an thok chuak ta a lu sei wal rual te chu zawde uhleka hela trieu lui kanin an hnung lama tanga chimi phiar an tumani pasal tha AIHNIARA pon lu sei wal te zinga zam thadeu som rual athlang chuaka trieu lui kanin zawde uhleka hela poi rual hnung lama tanga suat ngau tumin an thok chuak ve me boka poi pasal tha rual tele lu sei wal rual tumin ang in hre si lo te chu engtin tak in tongang emaw thlamuang tak le an thil tum hlotling ngei dona in hria in an phur sur sur kher mai le ngala lu sei wal rual te chuan thal an hum fara poi wal rual ten silai an hum ve thunga thom dim lem lo hian an kal hlok lama kola ni a herliam lai chuan lu sei wal rual te chuan trieu lui an kan fel chia lenglen hun oma poi rual te chu bei man tumin an kal le ta a poi wal rual te pon lenglen hun oma lu sei ho bei tumin an kal hloka trieu lui an ron thleng ve tre boka nakina chuan pasal thabeng fingzet AIHNIARA chuan poi rual ti thom chu a hreta hlau mai anaw te chu ding turin ativata ma se a thom hriat chu a rele ta dai mai an om na nga ya theu an thutung thapa trieu lui atanga chhawn ni a chung lai rama chuan thinga ding kha phura aram chu cheng chetak ni si lo hian a rual rem lovin a chho ewa bon pik tak tak atam hle boka lu sei wal rual te chuan thom ngai thla in an beng an tun hra a ma se engma hriat an nei chung hleilova pasal tha AIHNIARA erawh a benga chi uluk kher mai beng cheri emaw engemaw mai ni lovin wal rual pen thom le ti thom a hrengei kha ni a tuma chelo tur le thom nei lo turin kutzai zirin a hril hloma lu sei wal rual te pon an ho tu pasal tha AIHNIARA chu an ring tok boka engemaw tak hlau oma hnai ani ti hria in ring rana omin an thode depa kola ni liam to ma se ni jung chuan chhum ala chhun eng phu ta trieu lui bul loka thang pik om thu an mun chu are hian are tlok ani bere ramhrik ilo farhan ramri hriat tur po aom lo ani chu tianga tuibur muam da ni vel zet are tlok nu chuan an pia maut luk thum vel le ka hla thang pik phena tang chuan i beng cheri mai aniange kan lu sei ho chuan he tianga aron kalna chang an hreve top lovang ti ri an hriat rualin poi wal rual somni chuang zette an ron chuak ta sap mai lu sei wal te pon tran mun thadeu mel man to hek lo le an ding chuak ani chuan poi wal te chuan an ron hungal mai don sia pasal tha AIHNIARA chuan a thal ngula thal fang a met bet ngal chata midang te pon ati dan chu an zir ve ngal thapa mautluk ni vel leka an hnai to oma AIHNIARA chuan tuna le a han ti thota lu sei wal te chu an ding rual thota rang lutukin poi rual lama chuan thalan thla ngal supa poi wal te ham hailai chu an tlu topa lu sei wal te pon an thal ngula thal fang met bet le in poi rual te chu an han kap le ta a poi wal rual te chu an tu le ta sup mai le an ho tu pasal tha phan chang zet chuan naw te u tolkir hun an nilove I bong u khai tin lu sei wal rual te chu chimi vek tumin an tlan dok ngal zoka lu sei wal rual te pon an thal ngul the thla in chem tum nen poi wal rual te chu an lo ma chon ve ta cher mai le poi wal rual lu sei wal te ka thluk bang mi som panga vel te chuan an ron bo ta huka lu sei wal rual a ko to patang thin rim te chuan an lo sat ngal soka poi wal rual te pon lu sei wal te chu dim na nei hlek lo hian an sat ve sok boka pasal tha AIHNIARA azam thadeu mi som a thlan chu te chu a thlang sual lo kher mai karlova zaho tu pasal tha panga tele an ho tu ber pasal tha ti lo poi wal rual te chu an tlungal veka lu sei wal po pathum an lo tu vereng mai AIHNIARA chuan naw te u zam hlek su
poi chau ma hian lu sei kan zam tur ani lo ti in pasal tha pakhat ngong zona achem hriam zet chu avai ngal zoka chu pasal tha po chu rang lutukin alo eu zoka AIHNIARA chuan achem chu alet zong in a han vai le ngal fura poi pasal tha om chu aru lang ruakin a thler ngal hoka poi wal rul te ho tu an pasal tha chuan vor pon a ming chalin khal thang lal liang khaya pasal tha sui china kaninga ye ti in a aw lo lava lu sei wal ta chu asam phei buan boka chutia thathla hlek lowa an in bei fe nu chuan pasal tha nge AIHNIARA le tlangwal pakhat ti lo lu sei wal ta chu an tluta veka poi pasal tha te po sui china nen pathum chi an bang to a sui china chuan AIHNIARA chu alo sual pui to ani boka a hra chiang kher mai lu sei wal ngonga achem chuk tu in AIHNIARA i hriami thlak lo ani chuan he tlangwal lu hi kala ngalang ati chang khola AIHNIARA chuan chutia tlangwal manga an vau tamai chu poyati kher mai an tlangwal man chu a thlek ngoya poi pasal tha pakhat hian AIHNIARA chem lak sakhi aron tuma AIHNIARA chuan rang lutukin a ngonga tak alo fik moka sui china chuan AIHNIARA i chale ani chuan he tlangwal lu hi abung chiang khopang ati vin thaka a ngonga achem achuk tu anapo athi ser to a pasal tha huai sen tlom ngai na mani aya midang te ngai poimo nun chu lo langin achem chu a the thlata a sui china bok chuan lelam hoiro atile a AIHNIARA chuan ni em love nunglama tanga mi bei hrelo kan hreinem alo ti ve tlata sui china vek chuan AIHNIARA ka thui zom lo ni chuan he nau hi na tur don ti riat kha atile a AIHNIARA chuan ngoi wanga min phuar be nuwa min that ve don tho ka hriat tlat chule atile khawa sui china chuan AIHNIARA idil chun ma ni a fangwon tu ka ni tlat ka thu hnuaya omini ati khura ma se AIHNIARA chuan poi khotin valrual te ho tu pasal thaming in salve meu chuan fin kherek chu in miti hlumi tumamo ingamani chuan in malbeila ti nia atile ta sui china chu angoi deta in malbeya chuan a chozan to lo ani bere ma se poi pasal tha pakhat lading vereng mai chu a khap lo kher maya chuti lai chuan silai pu ridur hi an hreta poi pasal tha chuan ole kan naute po an setanta AIHNIARA inaute chu bel chung sa angan ni to e thingthi la in pe mai ro alo ti bawa AIHNIARA chuan silai ri chu angai thlawang wanga uwa inaute silai chau lo silai dang po apuak ri tlata ka hriat chule atia an ngoi wanga silai rik da na tang chuan miza emaw zat silai puak ri ani tatlat mai sui china pona hrathiam ngal maya ma se AIHNIARA ber chu athu hnuaya ada lo ani chuan amanun na ngei po ahim lo hle ti a hreran mai sia AIHNIARA thingthiro a hantile thaka AIHNIARA chuan amita tak a en kala sui chin malbe ami chau to lo niang mo in poi khole tuiten an hriat huna chuan i wathang tlom na sadon ruwa em tin sui china chu chhawchhuak atum veran boka sui china pon malbea a hne don lo ti hranin tlom le za po don lovin AIHNIARA vau be dan ngot chu azong ve boka abula poi pasal tha chuan kan lu sei pa chu malbea i cholo tak takem ni tin sui china chu a en kala sui china chuan nawa lo ngoi mai te pasal tha in ngai tu na kan hmang me kan hi alo ti maya ma se chu poi pasal tha ngai dan chu ani tatlat lo mai sui chin ni china khan thom ka hria ka ti po a i oi lo awangin kan heti zo ta ni hi kan lu sei pasal tha chu i be ngam lo ani chuan ke man ka be yange pasal tha velem fin kherek chu areng mai ka ngai thiam ve lo ve ti in AIHNIARA chu aron pan na ya sui china chuan nawa ding ro ka thu lovin engma iti tur ani lo ati vin thaka ma se chu poi pasal tha chuan kan ni mai tur la ni idu danin kan khosa a tlangwal sang chuang zette lu sei wal za ni lek to na kan thlum zo lo chawni to himo ti in an ho tu pa sui china chu angai ne plak lo ve tlat atum lo zawk chhawchhuak ma se AIHNIARA chu alom rukher mai
sui chi na khan tlangwal mangin vautlat ni se atan chet lak a har don veinen le chem a the thlak chu a charle ta vata chu poi pasal tha chun rang lutukin a chem hriam zet chu aron vai ngal fura AIHNIARA chu lo person zawa a chem chu aron vai zom ta zela AIHNIARA po lo person zawa arin ai ta in chu poi pasal tha chu ato khirtat mai chuti lai chuan sui chi na pon atlangwal man ngonga chuan asa choka a thian pa pui talo chuan atlan san tanul nul mai sui chi na che dan chu AIHNIARA te in sual lai pon makan ti kher mai chol meun sui chi na tlan liam chu an en zui ngota atlan liam chi chu in beina darri ang shimin an in beile ngal zata chu poi pa chu atuan arangin akut thla kana em mai le ngala AIHNIARA po tang fat kher mai poi val rol ten an ho tu pa thu nut chiangin lu sei val rol te om na lam chu an pana leng len hun oma be ngal rup thei turin an in ring rana chuti lai chuan pasal tha ai thura le apol te an lo thleng ve chia thom dim le fem khur zetin ai thura le apol te mi zathum zet te chuan poi val rol lu sei val som nga ve lek te be tum te chu an hnung lama tangin an nai hriawa pasal tha ai thura chuan tuna le a han ti tuara poi val rol te lama chuan silai an ka puak ta dura poi val rol te chu an thal ngal topa poi val rol te chuan an ron le hoya lu sei val zathum rol set te an mu chuan an jam che kher mai ma se hnung lam le malama lu sei val rol te an om tlata wangin an thei top chu in an lo tang ve boka chan khana mi te chuan chutia silai puak dur an riat chuan an phu zoka ma se poi val rol te silai ri ni lovin poi rol hnung lama tanga silai puak ri ani ti an riat chuan an lom kher mai pasal tha ai thura o an rechi phei chu an phur zualin an huai sen ta sot hian a riata film khurna thla thlam chuang si lovin poi val rol te chu an lo kap thal ve top boka chutianga lu sei val rol ten an ka ron hrep nu chuan poi val rol te chu an bok ta thapa lu sei val te tan po han ka vak ngai na awang ta kher mai pasal tha ai thura chuan naute u tuna bong ule a han tile tuara lu sei val rol te chuan poi val rol bok thap te chu an bo chile ta a poi val rol te po lo tho chuakin lu sei val rol le poi val rol te chu triau lui bula phul hmuna chuan anin sam ta nuai mai le ho tu nei lo le pasal tha ming kai pakhat ma tel lo poi val rol te chu an tlu phok hi ani bere nakina chuan poi val rol mi za set te chuan maninun hlutin hriaman the thla a thingthi in banan pharta a poi pasal tha le lu sei pasal tha AIHNIARA po an la in be fata AIHNIARA chuan chu poi pasal tha chu ati hlei thei tlat lo mai a chang chuan a thal le hon thina ma se hliama tor ma in a tho le man rama chu tiang renga a che theilo chu makati in a thin rim kher maya chelek lovin ading rana angai tu na zong som khomin chu poi pa ne thei dan tur chu angai tu awanga poi pa la chu aphur sur kher mai le ngala nakina chuan ati dan ngai te bokin AIHNIARA chu aron vaile ta zuka AIHNIARA chuan che lovin alomel kara AIHNIARA lua taksa phel phok tuma aron vaile chi chu AIHNIARA chuan rang lutukin aban reka aloman chata chumi rual chuan rang lutukin poi pa ban chu achok ngal moka poi pasal tha chu arak thota aban bung chu adom vata a then tlok bok AIHNIARA chuan muang chang in a pan hnaya poi pa chuan mitilhum vat mai te ti in anator ti top vat chu adu ani ma se AIHNIARA chuan puwa ka zuang che maro chu ka thui zom tur aniang ti in a kai thova an bulami ruang puan ven phelin chu pa ban chu atum saka atuam zo chuan an thian te om na lam sui chi na tlan chen na lam pan chuan an in chhomta a khuwa thim to awangin kala har phiana ma se hlat lo ba ka thla a en ve ruaya wangin karlova an thleng thuaya mi thanem zat ding thup hi an hmuwa an samzial dana tang chuan lu sei val rol an ni ti AIHNIARA chuan a hre thiam maya mei pui che en hualin an ding thapa mei pui bula poi val zarwal zathi nungkhir vekin an thing thi thapa
chung ho thing thit hual chunga chuan mi pahnih hi chemtum humin an lo in ve thema an cheve la tang chuan AIHNIARA chuan poi val rual ho tu pasal tha sui china le lu sei val rual te ho tu pasal tha ai thura an ni ti a hrethiam maya tlangwal a hnai ber hna chuan a poi man chu veng tu rati in mei puilam chu apan ding nga la tlangwal pakhat hna chuan tlangwal eng titia sui china le ka u ai thura hi in bei dai thenge an ni ti ina zawk takhola chu tlangwal chuan poi val rual ten maninun hluta an in pek vek nu khan he poi pasal tha hi alo lang nula kan lo man ta ni ma se malbeya mi chokual renga poi val rual ho tu le lu sei val rual ho tu in beyang ati reng boka nang ber mu turi om bok si lo ithita anga in pasal tha ai thura thin tur lovin a bei puita ni hi in sualan thiam dunin an mu nom kher mai pasal tha ai thura achak lo ani chuan poi rual te hi an himang ati zom zata AIHNIARA chuaki ai suka ama AIHNIARA a om lo awangin malbeya a chokual ngamani ti a hrethiam maya ma se ama AIHNIARA aya ton hrian nga le in sual thiam a u ai thura atong ta ti a hriat ruala sui china nun tom ngal tur chu angai tu a anui ta suka AIHNIARA chu an in sual na bula dingin ring leng long hian ka u ka lo thlir reng chenia zo fel vata tha e a han tilung lunga ai thura chu ron hoi zoka AIHNIARA mu chuan alom kher mai a ma zonga a mu lo awang khan a thi to anga in a thin rim hle a phubalak nan sui china po malbeya a in sual puita kha ni a AIHNIARA mu vele chuan taite min lo hak lok te khai he poi pa hi ka handa thalok nge ti in sui china chu atlo le ngal topa sui china chu rang lutukin a thole vata AIHNIARA ti lo chu tu ma hne lo anei a in rin lo ve nen ai thuran atlo tlu tamai chu atlom lakher mai a chem hriam zet chuan aron vaile ta buana pasal tha ai thura chu rang lutukin asir lama a person zava chu mi rual chuan sui china ngong zona tak a chem hriam thap hrui chu avai ve ngal zoka sui china chu khur chara alubunga tla rang nala leya chuan a tluta a ai thura chuan mi engza chiange an in chan chiar turin atia poi ho in rin lo la ya nang chingan ni boka mi som nga emolek an lo in chana poi val rual te erawh mi za emolek an bang to thunga pasal tha ai thura chuan khaile naute u tuna chun thlamuangin kan om theita ruang te khamun kho ma da ula riabu kan sual don nia tin kan mi man te po kha erel kep ula zanria kan kil ho don nia naktuk vartriana heta tanga kho nai ber thinglam panin muang marin kan in chhir chuak don nia tin poi val rual te khan lo ngai thlata ula nangni le ke ni hi ramrishan ne ya khosa kan ni tu hnuwa chuan kan ram chunga ron tlalut to lo ula ke ni po in ram chunga kan ron tlalut bik hek lowang ke ni lu sei te hian ti buai kan du lova kan oma mai kan du ani ke ni lu sei te hi min beya min ti buai le ani chuan ral kai thei chau ni lovin in nu naw te chenin achi mangin kan mang thak don chewani khaile zanri ai khama in kholam panin in ho vek don nia ma se triura lam hoin in hriam in lek to tur ani lawang ati a valrual te chuan ho tarui ruya atop ta